Lisai French hi Juni ni kumsang khazakwa sumruk paliya Oscos Wisconsin a alopianga apa chu Ellen French ni hin anu chu Marian Garricania Lisa piana chenga reilote a anu le pa te chu in chenin anu chuan pasal dang Bruce nei lein fapa an neya Lisa chu anu kyanga chengin an chung kwa chuan 192 Emery Street Fond du Lac Wisconsin a an chenga an chena khwa hi aral muangin no pangte po khothim thlengin pon lama an tual chai thina ni Lisa hi me cheno pangduam tak mitmu buang le samrung uklam pang niin kumsang khazakwa sumsari pathuma chuan kumkomi ni ve toin Jackwin Elementary School a Paul Lee azir ve meka sap hovin an man wartak Halloween night chu October ni somthum pakhat kumsang khazakwa sumsari pathuma chuan Lisa point a chiante nena an chenom ten inti hlemna an bwasai pumpkin place antia chuan inti hlim tura kalve nge antuma veng chung mi te no panga changa tarte thlenga kaltheina tura bwachriania Lisa chu a phur to telul nen a chian kum ve ber chu a chung ten kalve phalovin pon chwa andem te tat lomaya kalpui tor anei talo anule pan boyin anu chuan anau mi pa chu ina umpuyanga ya Lisa chuan alo chak ve han chule ngot mai chu angai ngam lo ni ngei turani pumpkin place a chuan ama chawa kal chu atum ta ni anule pa ta chuan an khwa aloral muang ve bok nen ama chawa chenom inti hlimna hmuna kal chu thilpoi tora po an ngai lawa ma se Lisa chu adu dan dan om anrem ti ti na ani bik lo darkar khat bak pon lama hun man anrem tilawa zandar sari arik vele an in lama ho turin an cha lom loma ti chuan Lisa chu phur takin tlaida ruk pe sheta an chen umtena Halloween night mang tur chuan ain siam ta a hemi zana tan hian pheng phelep anga in thuama duwa ma se anu chuan khwa vo to ema wangin pheng phelep anga in thuam chu alorem telo ti chuan Lisa chu chene in tur nei lo homeless anga in thuamin agents ke kora chuan dak te belin lukhum par deuh taka khuma kur chung fual deuh tak rong ching a haboka amaya chuan thuang vuak ang theiber turin engemaw hi a hnoi boka ti chuan Halloween night chim tur chuan anin chu a chwa santani akal lama chuan an zirtir tu to koin zirtir tu in chethum mum a pek nuwa a chian nu pakhatena a koilea zandar sari a pel nuwa chuan an in ala thlenglo anu chuan no pangdang nen anin fiamanga darzat enna changa shelawanyang tiin rirunom lo na emempo anei lo ma se daryat a pel nuwa po chuan Lisa chuan an in ala thleng ta chuang lawa dar kwa dar somarita chuta ze chuan anu le apa Bruce te chuan thil diklo om nge ni in an sheta a ti chuan police nena Lisa chu mi bo angin an report ta ni reilawa chenom loka Halloween night mangte poin Lisa chin shet lawa about thu chu an she ve thoya block parent anti mai zirtir tu tele zirlai nu le pa inzom khom pol pakhata an het beti chuan zirlai no pangnu le pa te chu Lisa bo tho shil zung zungin pumpkin place sakal ve nu le pa te chuan an fa te chu kau khomin Lisa chu an mule mulo an zo thloma ma se tu main Lisa chin chang an lo shelo zan khwa chuan zona niya atuk lama tlom ngai thok chhuak mi sanga chuang tenen police te chuan zung lein National Guard te po an che chhuak ve boka helicopter chu ramngo chung zona te thlokin mi sanga zinga mi zasari za chu block parents an niya sakor chung chuan thiam te chuan phai to le romrai te po an zonga ma se Lisa chu mu tu reng renga umlo nilingo chu ngor takin an zong towa Lisa nu le pa Bruce te chuan an tel lawa Halloween night chim tura an kaltir te chu anin cherin anu phei chu amit tui a hul theime ulo nili chu ngor takan zun nu chuan lungchha thlak tak main Lisa zun na chu ti to panita a chan po November ni thum kumsang khazakwa sumsari pathum chu madar som pakhat le a chan ve vela chuan Lisa ruang chu plastic bag a mu ani wangani
papakhat Gerald Brown chu a in lama ho turin McKay Pro ta chuan a tractor chuan ain khat rivut vuta Atlantic vut vut lai chuan kung kampia deuh ram hnuai lama chuan plastic bag pahnih loin hung hi a hmua tuimo mi fel takin bulhlo a charkhom ada ni ringin engthil nge ni te reng tin ava enchang kher tapeka chuta arin lo tak maiin thomhno alo om reng mai I pakhat an hongle cha chu lisai ruang alo om reng mai ni autopsy result chang chuan lisa chu boruak lak cham wanga thiani ti hriatania pathologist chuan lisa chu pong swal ani laya a hlauna chuan heart attack anei tira chumi hnuwa re hlum zui ani thu an soya November ni ruka lisa chu ui tak chungin an thla liama a classmate te baka khomi puite a thlana hun mang tura kal khom an thahnem hleya lisai tan chuan mitui tam takalwang ani nu chui tu te chuan an hna chan ngalin in tin te chu an kongka kikin lisai boral thuwa chuan thushiat an nei le nei lo ten zota tuma rengin police te hena chuan thu beng ver thak thlen tur an nei lo lisai thatu zunna kunga police te thu thar thlen thei hena chuan dollar sing khat pe kan tiam hnuwa po eng thu thar ma sha tura omlova ti chuan lisai thatu zun mu turum lo chuan March kumsang kha zakwa somsari pali alawin her chuak ta a no chui tu te chuan rin hlel tur zong ma sa to lovin Lisa in ina chwa chana changa huna man dan te chu shat ma sak ber chain an sheta a ama a an lo ti to danang thovin Lisa te chen omle an venga cheng te chu thu an han zot fia ta a abikin Lisa te chena changa bel chan ve chawala Gerald Turner abel nu Erlin Penle an nau te tinena cheng chu zona an zot uluk hleya a chanpo police chuan Lisa thatu hi Lisa in anel tak an chen naya Halloween night manani don ti shechiang tu anin ring ani hepa Gerald hi Lisa ruang char tu Gerald Brown kha ani lo ti shaila hepa hi chu Gerald Turner zo kani Lisa boral ma khan Gerald Turner le Lisa te chu anin nelin Lisa chuan Gerald te fanu nau sen chu alomin Gerald te na chuan aleng fawa an chung kwa po anin shepo ton hleya ama chuan in pakhata chena ko ni om duplexa chuan an lawin chen reng to ni police ten hepa zonan zo uluk chan po December kumsang kha zakwa somsari pahni Lisai boral ma kum khan nawum tu tlerol pakhat kumsom panga upa chu pong swal thu boy alo or to wangania lungin tantir lovin dollar zani somnga choi tirania maktak main sex offender registry lisa ahmingzia anime alo maya hei wang hian a huang tau theitin police te chuan ani hi an thlur bing deuh bekani March ni somni pasari kumsang kha zakwa somsari palia police te Gerald te ina avoi ni na dana an bakal chuan Gerald te hena chuan station lama zuilok turle Lisai bawzana a omna te sha chenan du thon soya October ni somthum pakhat kumsang kha zakwa somsari pathum zana khan Gerald ta bial nu Arlin chu Pumpkin Place party chimin akal veya Zandar sari vela anin thlengin Dariata anu tlo turin a chuak leya Gerald chuan chumi chung zong chuan anom samlo dewa wangin ina omreng thule abial nu ruala khoyama a chwa velo thua soya chu baka aina chuan Lisa chu chithum mum dong tura akal le kallo a chan to lo thua soya a chanpo no pangtam tak nena chuan chithum mum asemna sa hleya alo chin chia bik lo niin asoi police ten do soilo enna polygraph test nei rem ti le tilawan zo chuan alo rem ti ve maya result lo chwa chuan do ta soilo a chang thei ta tlat lo nu chui tu te chuan result dik takan sha theinan avoi ni na tan test chu nei le turin station lama an ko le ta a station a thlen chuan Gerald chuan test chu nei adu ta hau lo mai nu chui tu te hena chuan attorney amamo lo thole Halloween night a thil thlen dan dik tak apuan tur thu asoi tarup mayani nu chui tu te chuan Gerald chu an reng hlel satlia chau alani bok nen polygraph test nei baka attorney ka du lova in pona du chu makan tin an beng an chekar maya Gerald chuan Halloween night man zan chuan
anin kongka chu hongin naupang lum tur chikorji tan ti chithum mum chu kongka bula chuan hung langin dil kher ngai lovin anlak mai thei turin ada a anupuin ina changa achwa san hnu loka chuan Lisa chu ron langin chikorji tin sweet chu ala a innel to sa anlo ni na Lisa nen chuan anin belwama ti chuan Gerald chuan tumnei saranin Lisa chu an nupa mutpindan lama chuan shrai lutin tharum le tiluina in Lisa chu moilo taka khoin a khosak pui nuwa are hlum thu asoya nu chui tu de chuan autopsy result atangin Lisa chuan heart attack anei ngei ti an shesia Lisa om danan zo chuan Gerald chuan Lisa chu alo khoina sat deuh wange ni khoshelovin a omzuya ti hartuma abe lain anupui erlin thom a sheta sia Lisa chu bolin lama pumlutin aku zetha alan launan amozabun lai chu phel sok sokin akuta chona buna ti chuan Lisa ni khwa shilova omchu are khlum zui ta niin asoya Lisa rong da chatna hundem chang zongin erlin nena anu tlo tora roman nan siam chu thosanin anupuin zandaret vela ina chwa san nuwa kutkorbunin Lisa thom hno le arwang chu bolhlo ipshan veveya khungniin Gerald chuan asoya in puang ringot ma se kor chuan fin fiana chatok tak aphu dona wangin nu chui tu te chuan fin fiana engemutak an mu in be sein leplama mithiam te nen chuan Lisa thom hno le arwang te chu an han endik le ta vane thlak takin Lisa thom hno le arwanga chuan mi pasam niom tak hi an muta leplama chuan DNA test tura thonanita a Gerald Turner chu August ni kwa kumsang khazakwa sumsari paliya mananiya August ni somni pakhata chuan Gerald le attorney te chuan korda chuan Gerald chu ati swalni haulova tiluina in puantirani tin nu chui tu te chu an pu le ta dai maya mase prosecution lam chuan mi pasam DNA test result an lo nei kheu to sia Lisa thom hno le arwanga mi pasam zai niom takha Gerald sam nge yalo nia ti chuan August ni somni pasari kumsang khazakwa sumsari panga a court trial nei chuan prosecutor chuan Gerald sam le Lisa ruang le thom hno a mi pasam te chu ain mil ngei ti chianna report an thelu ta ti chuan jury te dar kardiat ngot an chut khom hnuwa chuan thutluk na siamin Gerald Turner chu Lisa A. French athale akhwai khemowangin second degree murder mangin thiamlawan chantira rowrel tu chuan Gerald Turner chu kumsom thum pariat le tharuk chung lungin tang turin achung thu arel sakta ni maktak main Gerald chu kumsom pasari lungina tan hnu October ni sombathum kumsang khazakwa sumko pahnia anung changchat wangin parola chwa zalenania Milwaukee a pema chwa zalen ani hnu November ni sompathum kumsang khazakwa sumko paliya Gerald chu tanin lama bok da lo lenia Department of Correction lam chuan Gerald an chwa zalen chu anti swaliaw liaw ani thonsoya achan po lungina changa chwa ani hnu khan a parole officer chuan Gerald chuan mi pat mei chatna u chuak taka manna ningei tur manrua chashang shang akolba ka atha tak Lisa le kha thonna thudeng khong tak tak a jana chu a mu chwa wangani meri somni pali kumsang khazakwa sumko paliya Wisconsin chuan Turner's law passin poi khoi tu antan hun chung tur tang lawa nungchang chat wanga chwa zalen te chu poi dang an khoi to launan mental hospital a enkol ni ro seti hin amai ro chu kumsang khazakwa sumko pasariya Gerald chuan parola chwa delein January kumsang khazakwa sumko pariata jury te chuan Gerald chu mi pat mei chatna kunga mi chak lo le no pangkhwai khem du shim mi ani loveti yin mental hospital a po da lem lovin chwa zalen ani le ta a mase kumsang ni pathuma chuan ama mingneya danan siam Turner's law chu abo chele ta a mi pat mei chatna hoi zong thalak le video engmaza da kolawangin man ani le a parole dan abo chata wangin kumsom pangadang lungin tang tora achung thu rel ani le ta a February ni khat kumsang hi sompariat ma lo chu chwa zalen to lo tora ti nia Lisa nu chuan Gerald chu
mi pat mei chet na a tui hal mi takani wangin chwa zalen ani huna po mental hospital da ani ngei theina turin mi pui thlop na dilin mi sing thum sangli zetin petition an sign ani ti chuan kumsang hi som pariata chuan lung ina changa chwa zalen ani ta a rilro lama har satna neite en kolna hmun mental facility ya daniin tuna hian kumsum sari le pahni upa ani towa aloyar te chuan zalen na pum hlum anei theinan tun thlengin man lala ani ome